Pathian thu kan ngaihtuah tur lamah kan lut chho dawn anga chuanin kan hla hnuhnung lama kan sak tur kha Kristianna bu number 114 a mi an riang maw? Van mi a lo piang tih kha kan sa dawn a ni. Nichinah khan kan inkhawm hruaitu khan a chhiar zawk a, a chhiar bak kha kan chhiar dawn a ni. Zawlnei Isaia Bungkua chang ruk atang khan kan chhiar ang a. Chang sarih, chang ruk chang sarih, aw chang ruk leh chang sarih kha kan chhiar ang. Zawlnei Isai ziak Bungkua chang ruk leh chang sarih. Zawlnei Isaia Pungkua chang ruk leh chang sarih chhiar tan ang. Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a. Rorelna chu a koki ah chuang a, a hmingah chuan Maka remruattu a, Pathian chaka. Chatuan pa remna lal an ti dawn si a, a ram a zau zel ang a, a ramah remna in tawp in tai nei lo vang. Davida lal thutthlengah a thu ang a, dik tak leh fel taka rorelin a rawn ti nghet ang. Tun atanga kumkhua in sipai ho te Lalpa thahnem ngaihna chuan chung chu a ti ang. Chanchin tha Zohan ziak. Bung thum chang 16 thu lar tak kha chanchin tha Zohana ziak bung thum chang 16 chang 16 leh chang 17 a chhiar ang. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo a, chatuan a nunna an neih zawk nan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo, khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. A thu kan chhiar la te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Umm ah zaninah naupang kan inkhawm teuh mai a lawmawm hle mai. Kan biakinah sawnin Pathian ni zan te zan lam inkhawm hi naupang inkhawm an tlem thei khawp mai a. Ih. Helaiah chuan naupang kan inkhawm thap thap mai a, a lawmawm ka ti a. Naupang pual tawi te ih han sawi ka duh a, ih a nuih zat thlak i chinah khanin eng nge kan inkhawm hruaitu khan a sawi a, mahse thawnthu pawh a ni chuang lo a, hei kan inkhawm hruaitu pa nena kan chanchin tawi te hi kan sawi duh a, hei ah nih Pi Thangtei te ka nu te. A pi biak kungi te a ka hmu a ih naupang ho kha ngun deuh lo ngaithla ro aw a pawimawh dawn teh mai nia tuna ka sawi hi naupang te kan ni a naupang te kan nih laiin ih hei ka thianpa ih kohhran dintu in tih pu vana nen hian tlangval pu vana nen hian Zanah kan zai khawm a hei Pi Thangtei te nen mi panga vel lek niin ka hria Kohhran upa kha chu pakhat a mawni chauh awmin ka hria Pu Pu Vante te inah khan kan zai khawm a ka la hre reng kan tlai var thak a ni an tul char char a keini kha engtinge kan lo awm ve pawh ka hrethiam tawh lo tun hnu thleng hian ka ngaihtuah a pali panga ka sawm kan ting miah lo ni chu chuan an zai char char an lam char char mai a ni. Ah khang kan lo meng ve reng ringawt mai a, ih mahsela tichuan tikhan kan han tia kan awm ve zel a, KNP a kan kai a nasa takin kan ti a, ih eng nge Tih tur kan hotu ten, kan hruaitu ten, kan KNP hruaitu ten chu chu ti ro aw an tih piang kha kan tih dawn loh chuanin in nu leh pa te kan hrilh dawn an tia hlau chung chungin khur chung chung ten kan zai thin a ni. Hei ih a hre chiang te kha chuan in ih in nuih nasat thin kha khatiang kha kan ni. Mahse kha kha a lo thlawn lo ni. Naupang te te kha zanin a in inkhawm kha a thlawn dawn lo maw? Nu leh pa te pawh zainain ka sawi duh chu Khawpuiah kan awm a. I thalaiah nasa takin kan inhmang a, Aizawl area thlengin i Pathian khawngaihna in hruaitu ah te kan awm chho ve a, bialah nen ah tikhan kan ni chho ve nuk a ni. Chuta kan rawngbawlna i ka rilru nat em em thinna chu nu leh pa te hian kan fate hi Pathian Awmna hmun, Pathian biakin thianghlimah hian kan hruai tam tawk lo mi aw tih ka ngaihtuah thin. An lo puitlin hnu chuan a har lutuk. Thalai hruaitute kan dem ringawt a maw? Thalai hruaitute kan thalai hruaitute reng mai a an kilkawi dan reng an ti ringawt a. Nu leh pa ten a bul atanga heta an hruai loh chuan a har tawh lutuk maw? An rilru kha a lo puitling vek tawh thin a ni. Chu chu a pawimawh em em in ka hria, naupang te te zaina rawn inkhawm te kha, nu leh pa naupang te te nei te kha, tun atangin in fa te kha biakinah hruai char char rawh u, Lal Isua ke bulah hruai char char rawh u, chu chu in damna tur a ni tih kha a ler a. Tihdam hi har lutuk tih hi ka sawi duh a ni. Nasa takin kan inhman avangin Evangelical Cell ang te chutianga kan inhman avang chuanin i zainah hian kha kha kan telh hram duh a. Christmas hun ka hmang dawn tih ka hriat hianin hei kan tar kulh a, thupui a ni em ka ti a, a ni hran lo e an ti a, chuvang chuan ka duh lam lam hawi kha i zainah hianin han sawi pen kha ka tum a. I Kan ka e khai minute 15 dawn kal daih mai a kan dawh hram hram dawn nia tumah kan muthlu lo ang an muthlu hman lo ang ih ka ka ri bawrh bawrh anga ih kan muthlu lo tura ka ngai nichinah khan Isai ziak khan kan chhiar a. Hei hi lehlin thenkhatah chuan remruat tu maka tiin a awm a ni. Mahse maka remruat tu a tih khan ah ih ka ka rawn ka bible duh deuh kherah hianin ka ka hmanah hianin ah ka ka dah a. Hei hi kan la kan hmang deuh kher a, a remruat tu maka tih pawh chuanin a dik lohna pawh ka hre chuang lo a. I marawh chu Pathian hi a chang hi chuan a van mak e aw tih tur hian Kohhran ho te hi kan lungngaih chang te, kan hniam rawih rawih chang che keimahni nuna a van ro em, a van hreawm em tih chang hi i kan nei fo thinin ka ring a. Kohhranah theihtawp hian inhman chuan Nilai zanah te kan inkhawm a, nilai zan inkhawm thalai thutna a lo ruak huai a, ih sawngah phei chuan a nasa leh zual a ni. Pathian ni ah kan lo khat leh hmur a, ih khatiang kha kan ni deuh fur mai a, helai chu ni kan ring chiah lo a, theihtawpin kan thalai te inhmang nasa tih ka hria a, lo ti zel ula. Chung chu a ni, chang hi chuan Kohhran ho te hi Nga ti nge aw khati khan a kal mai aw nga ti nge aw tih hi kan neih nasa viau in ka ring a ni. I tin kan duh lai tak te Pathian a rem min ruatsak danah hian kan duh lai tak Kohhranah pawh tangkai em em hei hi chu aw awm hram se kan tih te ina min han chhuahsan daih chang te eng emaw Pathian remruatna avanga ih a lo kal daih chang hi awm thin ni. Chutah chuan Kohhran ho te hi lungngaih mai te, a ni tel lo chuan kan ti thei lo mai ang a tih mai te hi a awl ve viau mai. Mahse ka ngaihtuah, he Kohhran ngei pawh hi ka ngaihtuah a ni. Ih helai ah kan naupan laia he Kohhran dinhmun chu ih Pathian zarah kan hria a, kan theih tawpin kan inhman ve avangin kan hria a ni KNP ah te. Mahse. Mi duhawm tak tak te khan ih min kalsan thin a ni. Kan lungngai Pathian ram pawh kan tlin loh tawh thei lo ang a tih thleng hian saw kan kohhran te Aizawl te phei chu chu kan kohhran saw lut leh chhuak reng mai officer ho lir mai kha an nia. Mi pahnih pathum vel officer lian tak tak an chhuah kha chuanin Uiawm duh rih, uiawm, Kohhran hruaitu tan chuan Pathian ram te kan chhe uiawm duh em em a ni. Khami mil khanin Pathian ram te min lo pe tawh sia, Kohhran hruaitu te lu hi a chang chuan a hai fu thinin ka ring a ni. Kan tin lo mai ang a kan target te hi tih ni. Mahse, Pathian remruatna dan hi chu a fel a, a thianghlim a maw? Kan kan zam tur a ni lo. Kohhran hi Pathian din a nih tlat avangin a chhunga cheng te kha Kohhran mite kan nih avangin maw Pathian a chenchilh tlat a ni. Chu chu helaia zaina lo kal te pawh hi kan zam leh mai thin ang aw tih kha ka lo hlau ve em em thin a ni. Mahse kap nitin hian WhatsApp ah te kan lo en a, he Kohhran te hma sawn nasat zia hi ka hmu thin a ni, ka lawm em em a ni. Kan kal a, kan kal chhuak a. Khami hmunah khan kan theih tawp kan va chhuah te a ngai thin a ni. He kohhran kha rilru a awm reng thin mahsela a lo awm reng theih loh hun leh khat atana tangkai Pathiana min hmanna tangkai zawk te kha a lo awm ve thin avangin chu chu a ni a. Chutih rual erawh chuan a chhunga awm te hi kan pawimawh em em mai a ni kohhranah hian. Tuna kan tana Local Lal Isua Krista hi nichinah kan chhiar a, hming hrang hrang kha kan chhiar a ni. Remna Lal tih te maw khang kha kan chhiar a, i Pathian chaka tih te kan chhiar a ni. Hmun pakhatah kan kal a, i rawngbawlna thilin hmun pakhatah kan kal a, an member khan tlem em em mai a ni. Thu ka sawi a, a khuang vawtu leh an chhungkua leh mi 2 khat vel khan ni mai a, a mang an thlak hi ka ti em em, engtin nge Kohhran hi a awm chhoh zel ang aw tih kha hetiang te chu Kohhran dangah a lian deuh khan awm tho si, awm mai zawk ta se kan Kohhran kha a din kher a tul em maw ni aw tih kha ka ngaihtuah a ni chu. Mahse. Chuta ka ngaihtuahna thil lo awm chu ti hian kan tlemna kan hlim ve khawp kan inlungrual a an ti ni. A hnu leh ah kum thum hnu velah an kohhran upa lo kal a ka zawt a, a tirah khan kohhran member 20 vel kan ni a, tunah chuan kohhran member 120 vel kan ni tawh asin a ti. A chhunga cheng te an pawimawh zia chu tiraw? Keini pawh hi heta cheng zawng zawng te hi Lal Isua Krista a hming maka remruattu a Pathian chaka hi kan hnena awm a nih tlat avangin maw kan hnena awm a nih tlat avangin Kohhran ho te hi kan inlungrual a hlim taka he Kohhran tan hian theihtawp kan chhuah zel chuan Maw a ram a zau zel a ram in kin ni a nei lo ang a tih kha maw tunah kan chhiar zawh chiah kha kan zau zel kan arh zel maw i Aizawlah lo kal rawh u harsatna nei lo kal rawh u harsatna nei kher lo pawh lo kal rawh u i hei kan thalai ten an rawn ti thin a chu chu i i lo ti thei ngem an rawn ti dek dek thin e thei e thei e kan theih tawk a ni chuan kan lo ti thin a ni kha. Kan tangkaina hmun kha a lo awm zel maw? Naupang te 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 pawh kha in inzir lian zel ang a, ih nge officer lian te pawh in la ni dawn a ni. Chu chu Kohhran tan a tangkai em em a ni tih hi zain hian ka sawi duh a. Ih he Kohhran a chhung awm te hi lungrual taka inngeih tlang taka hlim taka kan tlem leh kan tam Aia pawimawh zawk, Lal Isua Pathian chaka neitu kan nihna hian chakna min pe thei a ni tih hi Zainah hian Lal Isua Krista kan tana nau lo pianga hi Pathian chaka a nih tlat avangin chumi ringtute chu kan nih avangin zam tur kan ni lo a ni tih hi kan sawi duh a. Tichuan, nichinah khan thu lar tak kan kan chhiar a chanchin tha zawng a ziak bung thum chang 16 leh 17 thu ah khanin Pathianin khawvel a hmangaih em em a chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a tih kan chhiar a ni. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuan a nun an neih nan a ni. Pathian min hmangaihna hi kan chhut ngai em aw? Kan duh ang veka thil a lo kal loh te hian amaw mite anga ropui loh zawk, hniam zawk anga kan inngaih chang a lo awm te hian i Pathian hi kan dem mai thin em? Ngati nge khawpuia in lo kal chuan in ropui tak tak lian tak tak in hmu ang tiraw? Mihring hi van inthlauh thei tak em? Ka kal a, keipawh ka. ka ti tho a ni. Ka kal a, aw mihring kan inneih chen te hi van inang lo tak em theih tawpin hah thi kulin hna kan thawk a, mahse tih hi kan ni tih te hi ka ngaihtuah ve fo thin. Mahse chung zawng zawng chung zawng zawng chu chung zawng zawng nei tawh chu Lal Isua a ni. Chung zawng zawng kan zavaia min siamtu chu kan Pathian hi ni tih hi hria ila. Keimahni leh Pathian inkar a fel chuan eng din hmunah pawh ding ila, hlimna a lo awm thin tih hi zain an ka sawi tel duh. Film pakhat ka en a, zan khat chu a mak ka ti em em a. Beach ah hian aw tui tuifinriat kam ah hian hlim takin chhungkua kha an leng ho a ni. Chu tuifinriat kam ah chuan mi tam tak tuifinriat fim takah chuan ih an cheng a, hlim takin an cheng a. Ni dangah kha tuifinriat ah khanin. Shark a lo kal ngai lo aniang. An cheng nasa em mai. Kal thin se chuan tumah an cheng ka ring lo. Tichuanin hlim taka an cheng lai khanin ih shark rual an lo kal ta tlat mai a ni. Chuan nu pakhat hian a fa hi tui chen a zirtir a, a lo thiam tan a, a pawn a englo lai khan a lo thiam tan hlim tak a, a chen lai khan hetah khan ih a lo awm san tawh a ni, ih vau kamah khan a lo awm san tawh a nih chu. Tichuan chutia a lo awm san lai chuan mi zawng zawng kha ih Mi tam tak kha shark ho khan an rawn ei a ni. An ṭe teng tung a, vau kam lam panin a thei thei an tlan a ni. Chutih lai chuan an ṭe teng tung a hmuh lai khan helai hla deuha nu pakhat khan a fa tui chhunga hlim taka awm kha a hmu a ni. Hlim taka awm kha a hmu a. A va luh chuan chu chu sak khan a lo pan mek a ni. A va luh chuan sak khan a ei dawn a ni. Mahse, chu nu chuan chumi a fa awmna lam chu a pan a. Chu mi zawng zawng an tlan lai khan a fa awmna lam kha Chu nu chuan a pan a, chuan a fa chu a pawm a, amah chuan amah chu a ke ah khanin shark khan a rawn seh ta a ni, a ke kha shark in a seh bul nih chu. Chu film ka en lai chuan ka rilru ah hei hi lo awm a ni, Pathian min hmangaihna hi a van ropui em ka rawh u. Engmah. Chu chu nu leh fa inhmangaihna chauh a ni maw? Nu leh fa inhmangaihna chauh a ni. Pathian hnam inhmangaihna chu a thil siamah a rawn chang a ni. A ropui lutuk a ni tawh u. Zainah hian kan ngaihtuah ngai em? Pathian min hmangaihna hi a ropui zia hi. Khawvelah hreawm tuar turin khawvelah Engmah tan chuan nawmna tur a awm lo. Maw? Ni khat chiah chawimawi hlawh Lal Isua khan park sawngah chuan hrehawm tinreng chu thih thlengin a tuar a ni. Chu chu kan tana lal lo kal hi a ni. Zainah hian chu kan tana Kan nun leh theihna atana, nunna kan neih leh theihna atana lo kal Lal Isua Krista hi kan phatsan fo thinin ka ring. Mahse, Pathian min hmangaihna tah chuan sawi leh hram sawi, a nasat zia hi sawi tel hram ka duh. Mihring hian kan duh ang vek hi kan tawk lo a. Hmeichhe pakhat ti hian kan duty na bulah sawn a awm a, a hma chuan kum nga kal ta velah khan an nupa hian hlim deuhin an inkhawm kal tur te zan an inkhawm kal tur te ka hmu thin a ni. Tichuan a pasal chu a boral ta thut mai a. A hnu thla ni hnu velah chuan a nupui hrehawm ti lutuk kha. a fawr thin a ni. Ih kan hriat chian avangin kan hriat chian avang a van mak em em a piang thar ngei kha ka hre sia ka tia kan in hre tho a a hnuah tiang ka kawm a i piang thar in pa nen khan in inkhawm kal tur te kha hmu thin cheu i piang thar ngei in ka lo ring a tiang hi engtin nge i piang thar ngei e Lal Isua pawh hi ih ka hmu ngei tawh alawm a ti mahse ngatinge tikhan i awm tak tlat mai si le ka ti a. Ngaw rawih i kan aia u ania i tawng lo a i hrethiam lo anih kha a hrehawm em a ni. Mahnia nun hi hrehawm lutuk ai chuan thi lo thi ve nghal daih law law ila chuanin vanramah khan ka kai nghal ang a ti a ni. A har a ni tawh. Kan nunah hian thil tluang Mam per per eng nge kha kan kan tawng vek lo a ni maw? Chung tiang ang chu kan tawh chang a lo awm fo thin a ni. Mahse a nih chuti chuan i awm a, tichuan i lo awm ta i nun hlimna chu a awm em ka ti a, nun hlimna pakhat mah a awm lo a ti. Nun hlimna vawh tawp a hlim chhung chu rei lo thin a ti. Chu chu a ni. Lal Isua neitute chu nun hlimna vawr tawp neitute kan nih vangin harsatna ten min tlak buak thin mahse kan chungah thihna hial te pawh lo thleng thin mahse Lal Isua neitute kan danglam bikna chu chatuana nun neitu kan nih avangin leh chutiang ang a lo thlen chang pawh chuan Pathian min hmangaihna hian engtik hun pawha zan inah ngei pawh hian a hnena kan let theihna hun min siam sak thin a ni. A van ropui em tawh? Pathian hi chu a ropui a ni. Chuvang chuan Pathian ropui hi ho u, i bel tlat ang u. Miten ka sawi leh pek thin ang khawpuiah kan awm a, officer lian pui pui i present worship te kan nei a, Kan sawi thin a ni, Pathian hi fak tur a ni kan ti a, mi hmaah thiam ang tawkin thusawi thiam lo deuhin kan ding a, kan sawi a, hla kan la a, Officer lian pui pui Secretary te a Mizorama top sorkar hnathawk top te a top chin te lampuala han han lam Kual mak sak tak mai, nuam ti tak mai an han lam kual ka hmuh te hian a ropui hi ka ti thin a ni. Zainah hian tumah inchhuang lo ang u, tukin zingah Lal Isua kan fak tur a ni tih chungchang te kan ngaithla a, a dik a ni, a ropui a ni. Eng ang nun pawh nei ila, Zaina inhma ding hi mi ropui ka ni miah lo a ni. Engmah ka ni lo, Pathian duh lo zawng ti ve fo thintu chu ka ni. Mahse, Pathian hian engtik hunah pawh a lam kan let theihna hun kawng min hawn. Chumi thei tur chuan amah Lal Isua hi tlawm takin, tlawm thei ang berin a bak a tlawm leh tur chuang awm loin kan tan a lo kal a ni tih hi a tharin hria ila. Chuta. Chumi chumi neitute chu zam tur kan ni lo a, kal zel tur kan ni. Kan kan tlem leh kan tam lam ni lovin, kan hausak leh kan retheih lam ni lovin Pathian neitu kan nih hi a hlu zawk a. Chuvang chuan chutiang ang Nun neitu kan la ni lo a nih chuan zainah hian kan inngaihtuah a ngai in ka ring. Inngaihtuah ila harsatna tam tak te pawn min tlak buak mai thei. Kan nun buai mek pawh awm mai thei. Chutiang ang neitu kan nih chuan Lal Isua hi pan tlak a ni tih hi zainah in kan sawi leh duh a. Pakhatah chuan. Point pakhat leh ka sawi duh chu remna lal zinah ka sawi thuak tawh. Remna tih hi hei unau inkarah te, pa fa inkarah te, chhungkuaah te hian inrem lohna a awm duh hle a. Kohhranah tam zawkah phei chuan kohhran hi ropui taka anga langin awm thin mah sela neuh neuh te hi tam duh ve em em a ni. Kan kohhran saw nia a tir lamah khan ka sawi ang ka ti a. Kan theihnghilh leh pek a. Tunah sawn temporary member te nen zaruk leh sawmnga kan ping lo hlek a, zaruk leh aw chutiang bawr vel chu kan ni a. Ih chungah chuanin ih kan han eng nge Aizawl angah chuan kan tlem em em a ni. Presbyterian an lian em em a, Kohhran member Kohhran pakhat pawh. A Chaltlang North te saw Chaltlang pangai te saw member 10,000 vel te an lo nia, a South lampang te pawh member 30,000 vel te an lo nia. Khang karah khan member 600 leh tih vel kha chu a tlem tak kha kan nia, mahse keimahni sawn a chuti chung chuanin keimahni ah pawh sawn eng emaw chhungkua chu kan lo inhre chiang a, kohhran chhungkua chu kan lo inhre chiang a, neuh neuh te hi a lo awm duh em em a ni. Helai mite pawh hi eng nge kan dinhmun ka hre miah lo maw? Kohhranah hian eng nge a fawng vuantu han ni te hian thu riau a inhriatna te hi a awm duh em em a. Kan tih chu kan ti ang kan ti ang han tih deuh bur ang chi te hi hei chhim lamah ah hmar lamah phei chuanin kohhran dintu ah eng nge kohhran naupan lai atanga inhmang lutuk lo khatiang chi te pawh kha an lo tam em em a khang ten chuti chuan i tiang u an tih kha chu tih tur kha a ni deuh mai a khatiang kha han phun ve mai te kha a awl em em a ni tin ah senior te ngaichang miah lo a. Naupang zawk ten chutiang khatiang chuan tih mai a awl ah han tih te kha a awl ve em em mai a, kha khan inngeih lohna te hi a thlen duh em em a ni. Mahse heng lai kan kohhranah chuan chutiang chu a awm lutuk a awm lo turah pawh ka ngai a. Naupang zawk te, upa zawk ten an dawm thiam, upa te pawh upa an nihna angin in zah der thiam tih pawh ka hre em em a ni. Chung chu a a Pathian thu em em a, a tha em em a, Kohhran inlungrual zelna atan te hian a tha em em a ni tih te hi kan sawi duh a, kan peng deuh a nih chu. Inremna hi tukinah kan ngaithla tawh ropui khawp mai. Lal Isua neitu te chu kan inrem tur a ni maw? Chhungkua pawh kan inrem tur a ni. Vawikhat chu ka pa hian min phone atangin min rawn hau hrep mai a, phone lehkha ka huphurh em em mai a ni. Mahse, ka phone duh bawk si ka mang hi ang em em a, kan inbe lo deuh char char a ni tin mai hian engtikah nge min lo phone ang aw, min lo phone hmasak loh kha chuanin min hautu kha ka pa ni bawk sia, a hreawm kha ka ti em em mai ni, ka mang hi ang em em mai ni. Chutiang chuan chhungkua unau te pawh kan awm thei ni, phone khan en thin a, a lo call bawk si lo a, ka mang ang em em a ni. Chutiang chuan marawh chu inngaihdam tawnna pa fa inkarah te, chhungkuaah te, kohhranah te ka mi pakhatin ka thiam zawk alawm kan tih tlat hi chuan kan thiam tlat mai a ni. Chu chuan inremna a thlen tir thei ngai lo maw? Thiam, ka thiam zawk pawn ka thiam lo a ni kan tih theih chuan chutah chuan inremna a lo awm thin. Zainah pawh hian inrem lo a lo kal kan awm em? Lal Isua Krista hi remna lal kan tan a lo kal a ni tih hriain ho inrem thar ang u. Kan zavaiin Pathian neitu kan nih chuan remna Lal a nih angin i inrem thar ila, hlim takin Kohhran hote Pathian fakin Pathian tan kan tih zawng zawng hi Pathian tan kan ti chung hian keimahni tan a ni. Keimahni tan a chakai khawrh zel kan ni tih hi hre thar ila. Chutiang chuan ama tan Pathian Lal Isua Krista kan tan a lo kal a hi i zui thar zel ang u. Lalpana thu kan chhiar kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.